ole voin hi ni som pakhat June sang ni som ni ania ni lai tho tan ni nia Bazarni ania lockdown kan kalpui me ka hian bazar ti dan te lo dang lam lo ngai ta a Champhai khuwa a veng then khat kan tlo man ang te han tlo chua han tei wak chuak turin Zing ka thau ma a ka duain ka lo thau ma a dar sari ti borvel daru le chan ve chho borvel en lun tan fuk maya amaro chu chumirem changa la chuan kan police duty te zan khuwa a lo tlai war te enge zan lambo ruak han zo zoi na chance te kan nei pha zo ka alo mom khop maya an ha in an rim khop maya kan police duty te amaro chu bo ruak mon tak nuaya kan Champhai khuwa an veng hima an en colony ti te kan han hriat pha zo ka alo mom khop maya hei ama kan mu ompui phei lamte po tukina chana la re khop maya veng thang task force lampang hian school tru tual lama bazar an son wang ani a ti hian ahman in phona thina kha chon tu man talowa are hian are deuh duk maya Zing mun phiat mu tur kan neya police duty mu tur kan nei boka kan hmong hian tuna hian Zing dar nga ani a lari lo hreta minute ni thum velin Champhai khopui chung alun lai tak mai ani na in are tlok mai ni a engponi se helai hian police duty chaw to khopanga enge zan lambo ruak te han zot lokilangin seitur toy te nei karingana thui ni zana lockdown awalin kan duty a thiam pa hi in thiam loka kan taiga bo ruak cha khopaya amgon ang khom mai chuan mi pui pon thu an zoma zan po bo ruak re cha khom mai ni ma fel fai khop mai dar thak voka traffic point lampang chu bo ruak amon oma DK point lampang in thlang thale lok teng ni zan bo ruak a tha e zan dar sare tang khan zan lam duty hi kan tana engma bo ruak thalo le du omlo mi puin thu kan oi tlang khop mai bo ruak ral muang kan han ti hian han chualui tumang chi hi kan neyam ni zan khan zan tir dar ko malam deuh khan ni engemaw zat ron chuak permit nei lo ron chuak an oma chung te ro chu mi som pasari thana lama kan thon chho heta hian prison van kan in chopa khatianga permission nei lo ron chuak te ha chu prison vana kan khung ngal zela thana a som pasari kan thon chowe boina siam an ni lem lo ni mo boina siam ni lem lo permit nei lo wa curfew a permit nei lo ron chuak te ni ani chu alama me mi chu ni kha tha tu ani le ho wang ru hoi mo na ni tuam to la ya omna hi bethel kon ani a helai hi ni zana kan police station khuain helai mun vela mi teiwak an om lo duty in te hian an tlai war ani a Zing dar sari thleng ani mo kan duty chung hi ti chon ni zan lama enge mo bo ruak dang te kan neyam nei ran lo e fel fai khop mai han chualui tum pakhat ma kan om lo tin ani mo omlo ani chu enge han sei tur deuh in neyam nei vak lo ma ro chu tuna hian pui te hian map ve te social distancing te mangor le zo le la adu om khop mai helai a hian in thingpui nen hian in chhop em ni hei hi VLTF hoin kan rila tram ten hlau ti khan lo in chhop sa kha min nu chia zel ani bethel task force lampang ani mo an ti thahle mai kan hriat ang khan zan lambo ruak amon oma amai ro chu dan zom fam kim tok lo han boipui deuh ngai chuan omna in misual ti a boina han siam chun om lem lowa Champhai bo ruak amon om hle bethel task force lampang malak na ngai thalokang Bethel village local task force kalia Bethel hian sarkar malak na sarkar order angin kan thiam tokin task force ten ma anla hian thattakin kan duty a hian panga ai tam lo
hian hi wangin chu tiang pawh chu kan thei chen a kan zawm a tin police te helai ron duty thin te an fel em a chhun zan zawmin an tih tur te nge takin an ti thina tin mipui eile in an har sat lawna turin task force in bazar te pawh an siam a kulai primary school 6 ah khuan chu pawh chu fel takin inkar hlat seng sawngin thunna ten siam a hmalakna tin ram lamah te pawh saw mi hnah lan tiau lamah sawn task force hming hian sub headquarter kai hruaina hnuai khan hmun hniah tunah hian kan pasal tha te an riak mek bawk ani chungte chu ani tlang pui deuh mai an in pho tan tunah hian Zing dar ruk vel ni a Champhai Bethel Zing nu ho bazar tur an in ruah man tan mek a an tlaw phei dawn ani tomato hiang zan nge kapi chuan purun samruk alu hei nang mani tharmi tol chung selam thar eng zan nge hei biki chuan hei hi silcha somnga ngai to areda sang to lu tukamo in lakna to to ni mo to Bethel bazar ah hian min la tam lo a mi puipon la kal lo ma ro chu kan hmuang hian bazar thu ten social distancing an zom tha a tian in hlat tak takin fit riat don lai a hlata anom thap hloma task force na an vil buai a han aw buai ngai lovin ti hian mi pui mamo an lo chhop chuak ani ni danga chuan kan khat thina mo chu kin chu an la kim lo dar ko an ren kan leang dareng za thlenge bazar hin in hon tholen ni kha chuan dar som pakhat thing an honga bon he ang chemen hon don kan chelo in thun mun hi chu voinin lu khat le vek thawi ring ani mo kareng da khai hi khothen om antila Champhai town area thawa tanga lak lu te an ni hloma tuna kan hmuan tram tel te pawh kha cheng somni manan ni a tin hei carrot te kan hmua fresh tak tin tomato te pawh veng chhungina ulsam takan lei thei turin hetinga bazar tha hmun tha an siam hi halo mom tak zet ani lai Champhai veng lai hian hun masa kan man tar lan tong khan veng lai comprehensive middle school bazar an siama an tan deuh chia tuna hian kan lu chil vele don ni là đó nè yang san man nge no khat hi no khat samro som pangamo chon hi atnang ami zo zial nang engtin nge hin siam an chum tia a pi than ni an thiam mo a theng chuan an zai an le than an zian ko ai dom thil thia lo
tukin Zing ka va chuana hian bong nu te sem motor ka tok nuala motor hma khian bong nu te sem tian ron tara chuan Champhai venga kan veng pui ber veng thlang an lo in hong tan to a bazar tu na hin buat sai meka primary school tru kota kan lut phei ve lenga helai hi hundanga veng sang sang atangin to po tu le lo thut pui tu te an nei thina wangin an buai thin hle a an hmalak na le tax force ina an en kol dan te po ngai thak kan tum don ani Này em một chân các anh hẳn sổ là căn bazar ở hi tu khi nào hiền hay lại hun à bazar hun thar cái hẳn xiêm à căn lục khóc mày à tu khi nào hiền hay à hun hiền giết lâu mà sẽ là in lật takin phim khur takin à đỏ tu tê lệ à trong hệ rồi tê po hi căn stick đó này mẹ mà police tê po hi mình hẳn sáng hun khopa tu vàng chuan thế mà lòng phim phun lòng lệ cái một cái chú mình mắc tu rắn đi đó này chú nu hậu po hiền cái nhìn xỉu ngun khóc mày à phone mong tên thấy to pin cái mùn má thêm phải có hòa thế cái thụt đàn in lật đeo tủ tay in cái nhìn sáng ngun nè mà tôi khi nào hiền phim khur takin cái caldo ra chú mi pui te point phim cần đây trong về cần đây này point in lật takin phim khur takin min đỏ turin cần để xây bốc cái này hay lai mun thu tur hian mà đi veng bila siam anh em vangin veng đắng thut ka aram to don lova veng đắng ngon kal ka chu an hole vang don này chu cái này phil lok tiệm chi nôm lovin tu po cái này hao khe don lo này thì cái này phết tir bok don này Israel hi an talilak chop nge nang manin nang ma tal mo thiang him thai confirm ngei chuan bong sa veng thar upa soi loi ta ka la ni mo upa sa chu tui dewang chuan pe khat hi cheng ta san be lo za ni somngan kala zawar ngang na zahni somnga le lal bazar kala nei be thawa le tukin Zing hianin retailer lampang ten bu fai an sema hengte po hei social distancing thattakin le mi kal hut lawin an ti theya lomom hle voin ka tei chuana hian thil thar lam lu tuk tam tak chu an mulem lo ma se Champhai kan bazar chome thlai lei tur tha omani ti kha alang chengin kan ria ti chuan nilai tho tan bazar ani mai pia lama lockdown kan han man non le bazar kan bultan ni chu khatiang khan Champhai khoin kan mangani ti kha karan riat tir karan tilang ani kan channel hi choroi view maya achang le report kan pe achang le kan lama achang le pathian thu moi thu thum mangai na thu tenen chi sang sang kanon chop chuate ingai na ni chuan like subscribe comment share kha min lo thei hil chak lo la